Hello, min lau clear tu te chibai le ve kule I vlog khan le tuk mi lau vlog le to ro ti tu te tan khan ka ron let le ani chumo hey zan in hi tu da hian in Friday zananya chuanin zan in a kalau ti tur ber a hi bazar pui dor pui mo bazar pui kanwa chu ta chon kanwa kal don ni tu na hianin dar kwale chan ve zanda kwale chan ve ria chu me bazarin kanwa kal dona kal na te karon tilanga nilaw en sakzel turin kasom cheuni ti hian kong noi atangin kan kala chuan kan le lu chho dona I kong chung lama tang kha chuanin a bwai thak deuh hlek awangin ti hianin naktuk in rin ni nia an bung ruan lot na sa em ani kan kal zela heta han kan lut don ani motor lian atam khop mai helai sir pheya zong hianin bung ruwa anda khat vek zela omja chu thlai mo anda khat vek zela kan phei doni tuna tak chona la tam lo khopang kan lut anga helai sira hian kan lut pheyanga ama in zir top zana hian kan kal to a tuna hian chuanin bungrwala ron khethleng kim lo na sa emema zandar som pakhat le som pani dar khadar ni ti bor vela hianin bungrwa aron thleng tran chau thina akina dar khadar ni bor vela chon ta hianin bungrwa tam don lu tukani heta I asir vela an tam em na chanchu tuna hianin bazar pui tak ti chome da na lai tak hi an sak me ka wangin da na mun a om lawa inzor na mun a om lawa hetlai sira hian hei ei tur te an siama a chen chu aron thleng to a thei chu ron thleng ma polan nya atlom chin lu tukani atlai tel ami an tam tel zel chin una chuan bungrwa các bạn ăn ngon lâu má bia bia ti hian step chawa zong hianin chome khi tlai thleng zai on street chho ki ta chak thleng hianin I chome anin pho vek zel ani chu heta hian hei kan u te an lo in pho ve an ni po hi zan in an tlai war thakanga naktuk zinga hian dar kwale chan ve thleng ba ki an in pho thei don lawa zing dar kwale chan ve thleng an om thei dona ti hianin an tlai war thak zela I enge headline bazar an sak awang hianin mo chuwang chuanin I ti hianin chome ala ron thleng chwa dar som pani dar khat dar ni bor vela hianin bungrwa ron thlen wang lai tak ani dona ti hian kitlama chuanin hetia anga vek hi ni mei dona I a in ang veka I keini po kan han bazar anga I kan hetlaya kan u te hi enge motlem te kan zot anga I inrin ni zinga nge tlo mga tu na aron thlen wang lai hian tlo mang ti te
chuan engza te in nge an hral hlawma tiang te kan han zawt dawn ani a ti hian hei tunan dar som zan dar som a ri to a bazar chu ala lun dawn chawa zan a rei pau le an zinuai nuai ani top mai ni tuna tak chuan an la thol deuh hlek kana kena pe chuanin I bungrua hi a khat ne thei hle ani ama zanin ni voi khat kan kal to a chu kan zong chang hei zan ina kan han bazar le don ani hi eta athlanga hianin bekang kan lei don ani eta hian aswa nga thi ka du a bekang ka ban du le ve mi aswa le nge kha som nga man ve in pahni Sige ja somni pariat bok so pariat he abuai lu tu kan ni chumo tai mi hei bekang ani hei bekang hi kan du lu tu ka tia han ti hian an thura tam siano sap te da so etia swa chop nge hi ka du a som nga man chate tot kha han ni le se tui don te mai dino mate ei sa ching it o se lu te ha la ngai lo ka cha chu sem te ten mo bung ron lo da le du do na kai chu wa khaไม่พอที่เห็นที่พอต้องti zong khani phot mai se I achunga ka chuanin a chep lutuk to a la kha har sa to lutuk ani chumo chu bang chuanin I avai pon kalau tilang kim theilawa tiang khanin Friday zana hianin ni tam tak an bazar china bazar a hian thlaya tharlam em china bang hianin kaini te pon kan chep fu ati kha nei kan duaya tam te kan le chini chu bang chuanin chhun ni sen satlaya bazar ai chuanin zia khop mai nuam khop mai ma se tema zanrei men ve thei deuh le kha ngai ve a ka ti zong khalo ni phot mai se enge in lo ngai dan te men lo shilanga I adu chuan mi in lo bazar ve le cheu do ne bye bye